Regional Institute of Paramedical and Nursing Sciences, RIPANS, Zemabawk, Aizawl, 796017, Mizoram, Phone, 0389 2350521, Fax, 0389 2350522, 2351130, Email, ripans.aizawl@gmail.com Course zir theih te leh kum khata seat awm zat te, M-Pharm, PG Course, seat 18, BSc Nursing 33, B-Pharm 33, BSc MLT 33, BSc RIT 33, B-Optometry 33. UG Course zawng zawng hi North East State, Sikkim telin state pariat te hnenah sem vek a ni a. Heng course zir tur hian State Entrance Test buatsaih thin a ni a. He test an pal tlang hnuah thlan an nih chuan Ripans-ah hian admission pek thin an ni. Kan program entute Lalisua Krista hmingin chibai ule. Tun tum Krista thlangtute tih program ah hian Lalpan kawm tur tha tak mai min pe leh ta a, kan lawm hle mai a. Tun lai chhova rawngbawltu Pathian ina a hman em em mai YouTube lamah te leh a dangah te pawh kan lo hmuh thin Salim Zothanpuia kawmna kan neih dawn a. A ni kal tlang hian Lalpan kan hnenah thu a sawi leh dawn a ni. Chuvang chuan kan program in en laiin min lo kalsawn san lo ula, a tawp thleng a min lo ngaihthlak sak turin kan ngen cheu a ni. Le hei Salim kan sawmna te in ti hlawhtling a lawm thu kan hrilh che a, tunlai i buai hle a, i program full tak karah hun tha min pek theih vangin kan lawm tak meuh a ni. Tichuanin i chhungkaw chanchin kha i self introduction ang khan min han neih Sak la, nu leh pa te unau khawi vengah nge a engkawh hran nge i duh dut nangma chungchang kha maw i hria te chu kan awm nual a, nimahse la hre lo tan khan. Ka pa hi MN Omar a nia, ka nu hi Zonunsangi. Ka pa hi Nogong khua a nia, Mizoramah 1964 khan a rawn lut a, Director Soil and Water Conservation Department ah a pension a, ka nu hi Hortoki khawchhuak a ni a, an intawnna a ni bawk a, zuk duty na hmun a nia. Unau hi paruk kan nia, kan upa ber hi 2016 khan a boral a, tunah hian chawlhhmun vengah kan awm a, kei hi chawlhhmun North Presbyterian Kohhranah ka lawi mek a. Chuan ka pa te, ka chhungte erawh hi chu an la Kristian lo tih kha ka sawi theih lai ni se. A nih tak chu. Tichuanin nia hei i piantharna testimony te kha lar chho hle a, Muslim atanga Kristian a han inpe kha. Kha kha engtik kumah nge pianthar kha? 2014 kum tawp a nih chu. Chuti chu kum nga Ang vel aw aw hmel aw. Kohhrana ka luh tak hi 2016 ve thung a ni ta. Aw a hma zawng khan tikhan enge ka inkhung a, Bible chhiar ten leh ka thiam ang tawk khan tikhan ka ti chho ve. Camping apiang thar em ni nih kha? Home ah ka awm a, hei Amro Institute chawlh hmunah khuan i ka chhungten min dah a, kha ka testimony ah khan ka zu inthin te ka sawi a, chuan an mang ang tawp khawkin min dah a, chuta tanga tia rawn awm chho ka ni. A nih tak chu. Tah chuanin ih a tawi zawngin a detail kha chuanin kan inzawt lo ang a, khami pian tharna chungchang kha. Kha kha engtin nge ih mi thusawi kal tlangin nge Bible chang nge khatiang ang kha i aw. Min zawt nasa fo a ih ih enge center atang khan a course tawpah khan camping a awm a ih Pu Thara a ni a revival speaker an ruai a. Course ka tih chhung zawng kha chuan engmah Pathian thu pawh thawk chuang lo keimah a. Mahse camping zawh zanah hian fuihna thu a sawi a, a sermon kha nu leh pa te ruihhlo kan tih hian kan tih khawngaihthlak zia hi a sawi a. Tah chuan a sawi lai chuan ka nu te ka pa te tawngkamna tak taka ka tih te kha rawn lang a ka mitthla ka unau te tawngkamna tak leh inchhung bungrua te ti mai ang sawi pawp pawp mai ila ka chet dan hrim hrim leh dawt a ka bum nasa lutuk te tih kha ka thinlungah hian a rawn lang zawk zawk mai a. Kha kha ni deuh mai ka i enge hei change of heart rilru a inthlak thleng tawp keimah khan chu chu ka sawi thiam dan ber a ni. Tah khan pawi tihna sual tih pawi tihna atang khan Pathian duhna. Aw chuan camp an zo te kha speaker an haw te kha Pathian thu kha ka ngaithla chak ta em em a, chuan ka chhuah hnu daih ah pawh ka home awmna tho chu kan in atangin a hla lo va, ka zuk inkhawm reng tikhan tikhan inzir chho ve vek vek ka ni tih kha a. Ni e, mah e khati thlarau thianghlim bawkin a sual inhriatna maw khami conviction min pek loh kha chuanin in hriat hi har khawp mai a, kha kha I amah Thlarau Thianghlim ina a khawihna che maw ka ti atang khanin thlak thlengna a awm a ni le. Harsatna engtinge i tawk chho vem? Khami kha chakna te maw han nghei hnu khami lai chho ah khanin. Chak chho teh reng i ka haw kha a Bible te chu kan chhiar chho a, ka pi hian ka nu a pe a, tun thleng hian a Bible chu Bible chu ka hmang a. A kan chhiar tan ve te kha chu a kal dan hmang ka hre si lo va, a han guide em em tu home a min zirtir kha a ni mai a, i mihring taka han fight dan kha mahse aw. A home ah khan ka awm rei tawh tehlul nen ka chhuah hnu khan hei zu khawsik an tih ang te, luak chhuak bur ang te leh ka mood hi off reng a, depression ang tak tak te kha ka nei ve a, tin sual in min rawn bei tun hnuaiin ka hrethiam chauh a. I i pa in engtik ah mah accept dawn chuang lo Christian i ni tih hi i tih hi tahin a rawn ri thin a ti mai ang ka tah chuan tuman an awih dawn chuang lo che tuman an ring dawn chuang lo che tih te pawn in leh mai rawh tih te pawn i nasa tak khan a awm ve thin a ni e Pathian in min khawngaih a Khami ka chhuah atang hian vawi khat mah ka kah hian far khat hi la lut leh lo ni zu hi. I mahse aw ka fight ve nasa a hreawm ka sawi thin a fiamthu in thusawi na te khua rawn tur khan a va weather ve hei Mizo tawngkam deuh tiang te hian ka nei a ka in mai dawn mawn le tih te khan chuan sanghnih sawmpanga kum tawp chho ah te khan kan vengah khan wine shop pathum an rawn awm thawt mai a khatiang te kha. I chuan pawn hi ka chhuak lo tawp mai. Chuan ka inkhung tawp. I chu chu midang tan ka chawh em ka hre lo va, keimah tan kha chuan a tha ber in a awm tawp kha tih kha chuan tawngtai dan ka hriat hriat khan ka tawngtai ve thin. Lalpa zu in ka duh tawh lo tih ringawt te kha ka cham thiam ve ania. Puitling pui si tawhin mahse min hriatthiam dan tawh chu zawt tet te atanga Kristian lo chu tawngtai ngai lo chu naupang chhe tawngtai kha a ni mai a. Lalpan min lo ngaihthlak sak a ni. Chuvang chuan Kha kha ka tuar ve khawp mai keimah chuan maw le aw ka hnar tawp nasa te kha i a reh nan hian ka dil thin a tawp nasa lutuk a ka zu in kha ka mi kha te ka dil ve thin a hei Pathian in min ti hmel tha ta ni. Pathian thu awih chu tha sin tiraw. A ni leh, tichuanin i chhungte ah khanin i chu zu avanga harsatna nei a dah che ni ta a, i Kristian phah ta daih si a, i pian thar phah ta a, khalaiah khanin enge an reaction maw an. A tir kha chuan chutiang em em a negative reaction kha awm lo hrim hrim a, ngatinge a nun hi a danglam tak em em tih kha chu min en thla ru ve reng. An lawm a ka in ta lo kha. Chuan kei pawh kha ka rilru dik tak chu khati leh chen kha ka nu leh ka pa rilru ka ti nan a si sia. I ka inpuang lo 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 ang tin a ruk hian a tin ka pa hrim hrim hi A hei Orthodox Muslim a nih rualin fate hmangaihna khawngaihna ngah a nia. I tawngtai hei namaz an tih ang tawh te mi a force lo hrim hrim. Chuan kan awm awmin min awm tir hei kan puitlin hnu phei chuan i a tana pawi ber kha chu a faith a rinna kalsan kha a nia. Chuan ka sawi chuan a rilru na dawn si a. Ka sawi lo law law mai ang tih khan ka in hei ka inti lungawi tawp keimah kha Bible ka nei a ka tawngtai anga A tawk a ni mai lawm, tian fel taka ka awm chuan tih te khan ka nun kha ka hmang chho ve a. Mahse 2016 an rawn inher chhuak kha chu kan upa ber kha Austria, Vienna khuan UN a thawk a. An rawn thi, a thi thut kha ni mai, dam loh em em pawh nei chuang lo thi thut kha a ni ta. Aw, khami chho vel a ruang rawn thleng tur vel kha kan buai nasa a, khata ka tawngtaina Kha i nasa takin Pathianin a chhang. I a rawn thlen dan te kha ka tawngtaina ka thlen. Ka thlen ang kha kha hei siam chawp thei hi ni lo chiang lutuk. Khat atang khan Kohhranah ka lut anga i i rawn ka bawl ang hi ka han ti ve ringawt. Enge chu pawh chu ka hrethiam vak chuang lo ka in promise ve na kha. A hei naupangin ka ti tawh lovang ka ti ang kan tih ang kha a ni tawp mai a. A khan kan han vui liam a. Tin, ka sawi ve fo chu hei rinna hran a lo nihna te veng chhungah te khawtlang kohhranah te lo inhman loh chuan a min ensan mai ang a tih hlauhthawnna te kan neih tehlul nen Pathianin mahse mawi takin a uaime lam zawk zawkin min rawn khawngaih a, tiang khan mawi takin ka u kha min han thlah liam sak te kha Pathian hnathawih ka hmu nasa khami vang khan khami zan khan ka rilru ka thlak engmah ka hlau lovang. I ka tia chuan Pu Valtea hei chhuih thang val a, te nupa leh Pu Vanlalliana te an nia u ang chiah a ka neih te kan vengah chuan. Chhuih thang val a, Lalnunmawi a. Aw Pu Lalnunmawi a haw dawn chuang lo va. I chuan i tikhan Kohhranah khan application te kha kan han ah application ti mai ang luh duhna te kha kan han ziak ve ta a chuan Hun rei tak an ngaihtuah hnuah khan kan chhungkaw dinhmun te min lo hriatpui a, ka pa in engtin nge min react khum ang tih te khan lo hlau ve avang khan an pawm har nge an englo har ka hre lo a mahse tikhan tluang takin min han lawm lut tluang takin han tih a mak deuh chu chu Pu Valte te nen min lawm luh zan chuan a gypsy kha a thar a nia i kan a motor a chhia tawp kawng laklawh te kan suh uih uih a tia ke in biakin kan thleng a kan tlai a tikhan Chuan a zan a lawm luh zan khan testimony min han sawi tir nghal a, tawngkam te ka thiam si lo va, ah camera hian a sawi chi em aw, ah ka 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 khat liam lutuk kha a thaw ve nih chu tih te kha ka ti a, an nui dur dur a, ah khatiang khan bul kan tan ve kha nia, ah chuan a hnu chuan ka pa nen chuan ka u ruang ah a thil vel a pension te buaipui khan Vienna chu kan zuk kal ta, chuan 2017 a rawn inherh khan ka inpuang ta. Chuan ka inpuan bakah khan. Kohhran a i luh pawh chu an hre miah lo mi? Hre tho ve, an hre tho e, mahse chu interview dangah te ka sawi thin, a ruk khan ka inkhawm thin. E hei, nga tih chu ka pa khan min vawt hlum dawn tih lam ai chuan an rilru ka tina rei lutuk kha a na leh ang tih ka hlauh avangin i ka pa kha ka hei a dam chhung chan ve kha dawt in ka bum nasa sia ka mi vang khan. Chu i i khati tiang khan kan han englo chho kha a ni ve ta a, chuan i Pu Thara chu ka home awmna tho ah chuan Pu Thara te chuan rawn game leh a, chuan tah chuan councellor in ka zuk awm ve kha min ko haw ta a, kan indawr dan pawh kha thinrim lutuk duh thlang rawh min ti ta. Ka pa chuan umm i Kristian na hi enge chu Tiang te khan an tih takah khan a thin pawh rim a awm a, pa a nia a, Christian pa pawh hi a fapa in Hindu ah ka inpe a ti se a reaction tur kha chuvang chuan ka thiam lutuk a, kan awki pawh sang ve ve, keiin i rinna ah ka dam hleinem te kha ka ti a, a niin chuti chu kan awm dun thei lo va nih chu thlang rawh a hi a ti a. Harsa ve khawp mai kha kha chu i umm a ti chu ti hian mihring deuhin sawi thiam ta ila hetah lehlamah ka pa a ni mai a ka pian tir ata i ka pa a ni Lalpan i leia ka Pathian tura a dah a nia a rilru ka tih nat reng tawh kha fel ve ka tum tawh tehlul nen i Lal Isua ka thlang zawk heti ama ngaihah kha chuan boruak kha a ni mai a i min ti danglamtu zawk kha thlan a ngai sia kha kha A, ka rilru kha kha ni, a hrehawm khawp mai kha mit tlai kha chu. I tun hnu ka ngaihtuah a, hei Pathian ten hun a rawn a rawn her rem ta hei kan inkawm leh thei te hi ka lawm em mahse kha mit tlai kha chu ka dam chhung ka theihnghilh tawh loh tur leh a hrehawm ka la ti ber tum a niang thlang rawh han intih kha chu tih lai kha a nia chuan hei kan han indang ve ta rak rak a. Mi kan Kohhran upa inah te kan awm a, hun harsa tak kha rethei ve tak ti mai ang. Rethei tak si mahse hausa tak si khan Pathianin min hruai tlat a, tikhan hun ka hmang chho ve hi hei tun hun hi ka thleng a ni. A nih chu kum engtia rei nge in in atang chuan i chhuah? Kum khat leh thla riat a nih chu kum aw a rei ve khawp mai. Tia han mi tam tak tan chuan a rei loh chu nia mahse ka tan khan ni khat pawh kha a rei ka tih chu fel ve ka duh em em a thatna kawng ka zawh a. Leh tah khan Lal Isua khan ka chiang tan ve a, chu a tirin i chiang lo va mi ti lovin chu ka dinhmun kha min hriat thiam pui a ngai. He tlamah khan ka Pathian hlui Allah kha a awm a, he tlamah Lal kha buk tawnna nun te kha la la tihsual la daisual te kha ka la nei ve lutuk ta a ni khang lai te pawh khan. Mahse tah khan i eng nge miracles an tih tak tak thil mak kha ka hmu hnem bawk a, chuan i. Fel ve ka duh em em a, a ka zu in lai zawngin min han get out zawk se tha tur a ka ti a. Mahse Lal Isua vanga hnawh chhuah chu i kan lo re thei lo tih hi hei tunah home ah te min han sawm a ka sawi thei. Ruihhlo vanga in chhuahsan hnawh chhuah kan nih hian kan re thei tulh tulh a kan I enge kan hei kan rethei ngawih ngawih a Lal Isua nen chuan rethei deuh si hausa reng si tlachham lovin kan awm khami khami nun kha ka dai tlat a chuvang chuan i a rei ve khawp mai mahse keimah hemi in Pathian in min lo training na chhelna te tih tam tak kha khami hun lai khan ka dawng a ka lawm khawp mai tun hun hi ka thlen phah a nih hi khami boruak kha. A nih leh tichuanin i pa chuan a rawn ko leh che tih. Umm nikum Christmas khan I rawn haw tawh la tia. Ka tih chu school ah khan ka thawk a ka tih lai khan school khan Saint James khuan i chawlhmun lamin rawn kal tawh chuan Saint James school khu a awm a, i an chhungkua khawn min khawngaih tu an e Pu Isaac a te an fapa ang chiah tur thleng pawn min nei ta kei pawn nu leh pa ka neih te an nia. Zirtirtu kha ka ni bawk a, school bus an nei a, a conductor ka ni bawk a, van an nei a chu a driver nursery leh KG ho ka thlah bawk a. Tikhan ka khalh trau trau te, bus ka chuang trau trau te, tiang kha kum dangah a hmu ngai si lo a, ka nun hlui a, kha ti tak mai a, ka awm khan a rilru hneh ve nge, min khawngaih ngawih ngawih nge ka hre lo a. Tikhan min ko haw ta lawm takin ka haw a, ka lawm lutuk kha a. Ka tap thu la chang leh kan ti tau vel a. Ka nu aw ka inchhuang ru ve deuh vel a. A naupang chhia khawp mai mahse lawmawm ka ti a. I lo i lo ngai ve tawh bawk sia. Ngai teh reng kawmthlang lawk a nia hla miah lo a ni ka zuk awmna kha kan upa upa Lalkhawngaih a nia pupa te te chu mahse chhungkaw thar ka zuk nei phah a khami boruak avang khan chhungkaw thar tam tak ka nei phah a ka lawm. Testimony tan maw a rawh. Chu keimah zawk chu Saint James neitu Pu Isaac-a te pawh chu an keimah zawk zawk hian ka tih tauh khum ngam zawk a, chutiang khawp chuan ka inla chhungkua a. Chuvang chuan Lal Isua nen chuan kan chan ni loin pek belh hian kan lo awm. Ni le, i inai luh chuanin engtin nge i boruak a awm chhoh? A normal tawp. In discuss chuan, in sawi chuan lo a hianin in inhrethiam tawp. Hrethiam tawp hi ni mai. Pathian a rawn chet tak tak chuan nga tih chu I ka pa khan ka ruang pawh i khawih lo vang a ti a. Chu ka tuain ni thlengah ka thinlung a bet tlat chu ka Pathian a nia leiah ka ti khawpin a LLB ka zir lai zawngin dawtin ka bum a, lehkhabu man ni se dawt dawt hlir dawt hlir hian a ka ruiin tawngna takin ka tawng khum a tih zawng zawng khan e fel ve ka tum duat a phu tawh tehlul nen ti kha ka rilru tina tu a nia. Ka khawngaih ve tawh lutuk ang kha. Chuvang chuan ka ti mai, a normal tawp tawh pawhin ka thian tha kan nih tunah pawh kan nui dun hawk hawk thei. A hei a rilru nat chang chu nei leh thin a, a awm a ni. Chu chu mi tam tak hian min hriatpui se i sual a sual vang a ni miah lo va, i a fapa te chuan eng nge a hnam a chhawm zel a, A sakhuana a chhawm zel kha a duh ber a ni mai a, mahse keimah pawh hian. Nile i nu te, i unau te lam atangin eng. Aw hei, tunah chuan a eng nge kan inhmangaih khawp a kan unau hi kan paruk hi chu pakhat chu awm tawh lo nangin engmah hi an sawi lo tawp tunah chuan chu nau ka la nei a, a tir chuan an lo lawm lo ru ve tho vang mahse tunah chuan a. Lo tawp rinna chungchang hi chu ka hmanlai kan awm ang kha ai khan a bonding hi a strong tawh zawk. Pathianin a tanpui che Aw le ka farnu phei chu a ania tunah chuan Salima unaunu mawi nih an lo ti ve tawh ta hmanlai kha chu a lo lawm ve thin a chu Lal Isua vangin a mi famkim lo tak mi sual tak kha a unaupa Ni, a unaunu nih kha a lo nuam ve ta. Khang te. Mitapa chiah hi ka hre em em a, mitapa kha chu kan inkawm ve thin a maw? Ani kha chu tha lek lek a khawvelah hian. Ani kha chu rilru tha tawp hi nia, engmah hi care lo, care a engmah hi ngaihtuah lo. Amah hian, ama khawvelah hian a cheng hrim hrim bawk a. A tha vek alawm tih nun hi a nei a, a zau ve amah khu. Ni e. Tihian a lawmawm, hei kan inhmangaih thar phah ka ti. Ani leh nangman i hemi I chhungte ho hi maw Pathianin a a chhan chhuah hemi i chan ang hi a chan tir hi i duh ve ber chu ni Duh ber e hei. Hei hi enge i beisei dan? I ka tih na chhan chu kan lo hmu reng a te te teng a hei nuna rawngbawl hi ka sermon pakhat a ni ta. Chutih rualin keipawh tia ka sawi hian mihring ka nihna a siam thatna tur a la fel tur hi la tam lutuk a. Mahse chutih rualin aw. Lal Isua kan han nei chiah hi chu kan fel famkim tihna ni lovin hemi thinlung inthlak thleng khawvel kan thlir dan te lo dang a, ih leh hemi hlimna tak tak te inchhira inlam letna te an neih theih nan nga tih chu ka unau te an nia, ka nu leh ka pa te an nia, ah ka tun hnuah ka mit hmuh a Ai hmanlai thil te pawh ni a ni ang a, i Pathian pawi ngawih ngawih kan lo khawih ang te tih ang te ka hre ve ta kur se tunah chuan thlarau mit an men chuan chungah te chuan enge inlam let a inchhir a, i enge kohhran khat a han inkhawm dial dial te nia chuvang chuan ka tawngtai nasa chawhmei te hian mahse mi hian englo ah te comments na youtube ah te leh min rawn message na ah te hian i vei tak tak lo va ni ang te min rawn ti a, Mahse tawngtaina hian an pakhat chu ka u mami chu kal tawh a, a la dam a te hi chu Lalpa min khawngaih ang tih khawngaihna sang ber ka rawn dil tih hian chu chu ka tawngtai ka tan hian ka dil vak tawh lo zawk ka ka chhung te. Pathianin he a khawih ngei ngei ang tunah pawh khawih tawh vangin chu hlim deuhin i inawm ho thei tawh a chu zawi zawiin maw kha kha thawk leh khatah khan tih a thawh dan kha ni vek chuang lo va, tunah pawh chu i nun atang ten an hmu a, tikhan hlim deuhin a hma ai pawh a i in close zawk te in in awm ta a, chu chu Pathian hnathawh tih a tin Bible ah pawh khan Lalpa Isua Krista ring la tih chuan chhandam in i awm ang nang leh chhungte nen a ti a maw a tan vengtu hnenah khan. Chuvang chuan hmani zan chu Nova chanchin kha a ai commentary te nen internet ka google bawk a, a ai simple deuhin engtin nge aw ti kan ngaihtuah hian Nova khan lawng a tuk tlat. Hei a chhandam a nih theih nan khan chuvah chuan ka tuk ve a ni mai a, harsatna tam tak hei car ah pawh rinawm tak a lo awm ve zel chho kha nia. Leh thawk leh khatah i duh ang khan rawn ni ta duak se i tih thei mawi tia ngaih chak pawh thei a maw. Chuvah chuan min ti tlawm tu a nia, i tunah hian eng ang pawh hian chu mite hian i celeb ta i lar ta hle mai te min ti rawn ti luih luih a. Mizo hi chu lar tih vel hi kan khel nasa lutuk a. Ka vanneihna pakhat chu Min hnuk hniam hnawktu pakhat a awm ta, ka farnu boral hi nia. Ngaihdam ka dil hman lo a, han hmu hman se, a unaupa hi a hming tha ve, khatiang hming chhe deuh a awm thin kha, a a zu rui kawi mai mai tia lo hriat thin kha, kawng tha zawh ve a, a hna sang pui pui chu chelh lo ve a phak tawkin hna thawk ve a phak ang tawk tawk. Tiang te kha a beng hian hre hman se ti tui ni. Chuvang chuan I min effect lo hrim hrim hetiang hi kei chu ka rawngbâwl na tur chu ka inhre chiang a ni e. Advantage a awmna chhan chu miten ka hming an lo hriat chuan sawmna te awm ang atah khan ka sawi duh ang te aw chanchin tha hrilh kha mi kha a ni mai a ni e. Kha khan tin pakhat ka lawm chu Lal Isua vangin ka nu hi inleng a lo nei a, min hrilh chhawng leh inkhawm ban hian a inleng te chuan I nu in Dariat leh chan ve ah chuan tui takin ka mu tawh, Salima awmna hi ka hria e, a ti e, ti kha ka hnuk a ulh ve. Kha khan nitin hian i khawi lai nge ka fel lohna lai, khawi lai nge la siam that tur, hei thin butut te hi ka la nei reuh a, a neuh neuh te hi ka la ngah sia, tikhan ka diary ah hian ka ziak a, hei tunah midang chuti chuan ti ve rawh u, tawngtaina nena hmeh theih tih ka zirtir ve thei a, ka tawn ang kha i chuti chuan ni mai, ka lawm khawp mai kha mi zan ka haw kha chu. Kan in hi ka eh chu ka la in dang tho ka pa colony ah chuan keimah in ka la awm tho nangin Eh tunah hian maw? Aw nga ti chu awm ho khan ai engemaw palh a awm leh takin ka ti mai mai a nga ti chu hla zir te lo ngai rawn bawlin ka chhuak a khatiang avang khan anni pawn min hrethiam a ei leh inah engkim ka fin a ah pawisa ka neih loh pawn min puitu an nia engkim a engkim kha ni mai ka ka riak hrang kha va ni tawh mai a i tikhan chu ka haw chu an in kan inpui ka kal pel chu ah Ka ka mittui hi parol ko mai a, a bak IAS nih te hi ka ngai tawh lo reng reng e ka ti he kha kha chu chu aw Lal Isua vang liu liu ka nu mahni lo se chu hmanlai kha chuan hlauthawng reng reng in an lo awm i ka nun hi an sawi dawn tak tak ila chu aw emaw police in an man em kut a tuar em an lo vit hlum em tih mai mai kha emaw buaina rawn siam dawn em inchhungah tih ang te kha kha Chu chu tunlai Mizoram issue ni. Hemi hi khami kha chuan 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 khami kha chu ka a ka ka emotional vak loh a kei hi mahse khami zan kha chu ka ni tak tak Prime Minister ni te ai pawh a ka nu mittui ah chutiang a tui taka mu chu chu pawisa in a lei theih loh chu chu Lal Isua'n ka nunah a rawn neih a effect. Chu chu tha ber hei hi ruihhlo ngai mek te emaw i nu leh pa ti mang ang thin te hian han nei se, nu leh pa te hian an lo beisei chu hna sang pui pui a ni lo, motor min lei sak se an ti lo. Nungchang tha tak nei tih ni se hei mi nu hi tap ve se ka ti i lawmna mittuiin maw tiang hi hei chuvang chuan ruihhlo ngai te hian tan ka lak em em na chhan pakhat chu keimah hian khami kha ka dream ve a ni drug addict pakhat zungawl vei pakhat keimah ni tawh lovin Lalpa chakna ringin tiang hi ka testimony nia lo dam ve tawh rawh lo ring ve tawh rawh tia han dam se nakinah Salima khan thu a rawn sawi a ka dam phah an tih chuan Ka lawm ve ngawt ang thih hnuah te maw aw chu chawimawina ka phut ve deuh a ni mai phut ni lovin ka thih hnuah te tikhan min lo sawi ve se. Ni leh chutiang ho addict zingah chuan eng angin nge tunah hian ke i pen ka han ngaihthlak che hianin kohhrana i thu sawi hemi hi ka hmu tam deuh hlek a nia hei tun hnu te hi a home hei naktuk zanah damna inah Pathianin rem a tih chuan ka kal leng a chu ka home awmnaah chuan ka leng thla ve reng a. Social Guidance Agency sakawrtui chhunah te tin hetia mi min hriat hma hian ka vak vai ve i kawng sir ami te ka sawi duh vak ngai lo a ka sam sei lai khan hian i ka hriat ang tawk tawk khan insual insual ready in chanchin heti khan ka ti ve zel a tin inah te hian min rawn pan ve lawp lawp a a then ka thian hnai te ang ho hi chu an la tui hal vak lo a nia min la pan lo va mahse chu i Chi hrang hrangah hian min ko ve nasa Lawngtlaiah te ka va thleng ve tawh a, nikum kum tir lam te khan Lungleiah home ah te rescue home chhawmdawlna in tiang Wada an tih ah te tikhan hei home center hi chu ka tlawh ve nasa tawh a. TNT ka la thleng lo va, Chawnpui Bethel Center te khu ka la thleng lo va, ka thleng chak a, ka tawngtai nasa bawk a. Aw Sakawrtui chhun an rawn insawn thla tawh a, an rawn inphur thla khi ka hmu thin a maw. Chuvang chuan ka sawi te ka sawi ve chak, a ring lo mi thin pawh ka dam alawm, lo ring ve ru tih te kha mi ang pawn tun thleng pawn ania i ril pui pui ka sawi thiam dawn lo. Chu bak i nuna thlak thleng danglam nan hmuh bak a ril kha awm lo maw? Kha kha ni mai ka sawi chu. Ani pawh dam thei chuan ka dam thei tih kha. Chu tak chu aw challenge na chi khat pawh ni anga hei pawn a. Hlim daih zawk maw? Hmel tha zawk bawk, hlim zawk bawk maw, thlamuang bawk. Kha kha tunge duh lo vang khawvel ina kan Mi tunah te pawh hi nang dang te chu hman atang ka Christian hma atang pawn TV ah te ka lo hmu thin che a. Doctor Dennis a te chu kan Saint Paul's ah te kan senior a lo ni ta, ka u te nen an inkawm nasa ta tikhan aw engtin tunah te pawh ngatinge min kawm duh na chhan I hrethiam Lal Isua vang a ni mai a, ni lo se in in hi vawi tam ka rawn kal pel alawm, lo kal rawh ka lo kawm ang che min ti bik mai nia. Chuvang chuan chuvang heng te Pathian hnathawh hi thil mak pui puiin a ni lo va, mihring inkarah hian a lo ti nghet thin. Chuvang chuan tu pawh hian nei se ka ti, Aw an thi i zu vangin a luak a thiin an tih te hian Ka rilru hi a lo hrehawm ve thin. Tute nge an nih pawh ka hre chuang lo. LPS kan en a, Zonet te a scroll ah hian internal bleeding tih te hian ka ti a, Pathian chu ka ni lo, va hrilh ve hman ila tih na hi a dam ang em tih te hi ka lo ti mai mai thin a. Pathian atanga hmangaihna leh thahnem ngaihna kha ania maw? A nih leh tihianin sawmna hrang hrang hi i nei ta a, Tunah te pawh tun hnai lawk Sims concert tu a speaker tur pawn kan han sawm che a Vanapa Hall December ni 17 zan kha i hun khat tak chung khanin Lunglei atangin Khawzawl a ni kha khat atang khan Khawzawl atangin khami nang hman tur ka rawn tlan char char a ngai dawn a ka rawn dum haw vek mai thei ni pawi vak lo ang. Khatiang kha a ni a i hun i program hi a lawmawm ka tia. Tah chuan enge i thu ken ber I testimony chu i sawi ngei ang a, hei sermon pawh hrang hrang a awm a, hei hi i enge Pathian in a pek che zi i tam tak zingah khan maw i beih zual. Ka englo hi tia ka sawi chuan mi pawi ka sawi ngem aw ka hre lo va, mahse Lal Isua nei leh hemi Christianity a standard a sang lutuk ta ka tih hi ka sawi fo ka sawi reng dawn ta a ni. Kristian ka nih hma chuan ka thiante Mizo vek an nia. Salvation Army an nih loh pawn Presbyterian, lo pawn Baptist, Kohhran, UPC ti khan thian ka nei vek a. I tun hnu hetia ka awm hian a i ka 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 thlir a kha ti hian a rawn dang ta tlat. Lal Isua hi ngaihnepna, duh duh hun a pian thar theihna. I hemi vang hian Christianity hi a a hminga Kristian kan tam ta lutuk te, hemi avang hian hnam ang pawha dazatna hei a sawi awm lo tur ang ber zawk hi eng nge tiang te hi engtik atang lai khan nge rawn awm ka hre lo tikhan khami avang khan hi chuan chuan Lal Isua a tlak hniamna ram apiang nang pawh ni hria a, France te khu Muslim ram a ni dawn nia tiang khan a ni zel Mizoram pawh vawinia thalaiah phei chuan Pathian awm ka ring tawh lo. A a awm tak tak em? A ka ring chiah ngam lo tih te hi an rawn inpuan nawk nawk ta mai sia. Awmzia chu ABC, ROB chu atangin Kristian chhungkua inchhung eng kohhran pawh ni ila chhung inkhawm hi inkhawmna hmasa ber counselling centre sharing na hmun ni tawh rawh se tih ang kha mi kha nia nga tih chu ih hemi rinna hi ih ka lo hmu tawh thin. Piangthar ve rawh an ti a, ngati nge ka pianthar ang? Aw i lak ang, nula i hausa ang. Pawisa in aw mahse kan ngaihtuah aw Muslim tlangval ka nia ka pa ka pa ka unau te kal tlang ten motor kan nei a in leh lo kan nei a pawisa kan nei a mahni level tawk ah khan ka lo lak ve thin bawk sia khami vanga Christian nih kha ka chak chu missionary dan te kha Christianity a concept a core concept an hriat thiamna kha awmzia chu inzirtir that ngai ka ti chu chu ka vei. I rawngbawl tu ho hi aw. Christianity a standard kha aw a sang si nga ring lo mi ka ni thin ta. Christian hi kan rawn chung en tlat. Christian ve si. I hrethiam em? I tunah te pawh tunah hian kei aw kei pawh ni tho tunah hian ka standard hi ka level hi ka raise a nan ngai nasa lutuk tawh. Mi min hriat ka ni ve tawh sia nimin ai khan khi taka awm a ngai. Ka awmzia chapo na lam ni lovin aw Khang khan Krista an deuh deuh na Krista standard lo san zia hi chuvang chuan a mai mai a tih Lalpa Lalpa min ti na zawng a tih kha ka hre lo che u a ti zingah khan kan tel nawk ang tih hlauhawm a chuti Chuti chu i thuken ber chu Kristian nun Nun aw nun kha aw khami khan hnam a nghawng si a aw khami kha a in man ta chiah ta. A chhan chu Kristian ram si, Mizo si, maw Mizo Kristian ram engmah an ni lo tih kha ring lo tu pawn lam mite min hmuh dan ni tlat a, hetah chhung an rawn lut a, maw an hmu bawk si lo a. Hei ka tia ka sawi chuan ngati nge Salima kha khati khawpa alcohol problem nei si, ngati nge tu maw ber khan Pathian thu min hrilh loh, home a ka awm te kha min nuih sawh em em tho si a. I zui rawn haw nem phai atang ka rawn haw chuan rawn ti nghal chat chat an ni bawk si. I a hnuah demna tiang ka sawi chuan min rawn chhuah chhal thul bawk si. I hrethiam em? Awmzia chu kal sualna lai a awm a ni. Tia ka sawi hian ka dem a ni lo va. Khang ho kha ka thian hnai ho te pawh insiam thatna tur a awm a ni. Nga tih chu kei pawh ka ti ti hian chawisan ten Pathianin min chawisang a, Rinawm tak leh fel taka ka awm loh chuan ka han mang ang lutuk ang tih ka hlau. Chu chuan a ti buai lo lutuk hi leh khawvel thlamuanna hian a thlamuan lutuk hi mi tam zawk hi mihring mihrinna chuan fel ber ber ni e sawiselna tur a awm lo. Mahse ka sawi uar vel chu in Kristianna chuan Krista telh rawh u ka tihna chhan hi hei a ngai tawh tak tak a. Chu. A hming chauhin maw nu leh pa Kristian nih vangin nu leh pa Presbyterian nih vanga ni mai ni mai ang te thlah ang kha thlah chhawn ang mahnia personal a Krista hriatna awm si lo kha ni maw. Chuvang chuan ka rawn vei let ni lo chuan khawl a chhe lai siam tha tu chuvang chuan ne tuna ka ni mi hei Frederick a te an awm a nangni te in awm a kan rawngbawlna hmun chu inang lovang hemi vang hian kan united a ngai. Dik chiah. Kan kal nangin heta i lo kal khan kei hetah kha khan goal khat a nia i chang ho vang u tih hi tawngtaina nen tih hi maw. A nih le sermon hi engtin nge i dawn dan thin kha kha. I hei ka mi hian min zawt a i maw tian tunah hian ka lo chhiar ta entir nan tukinah Juda lal Amazia hi tunlai chu Hmani deuh tang khan Salem veng K3P khan min sawm atang khan ka chhiar ka chhiar kha mahse Pathian ah rilru a pe famkim lo tih hi ka zuk ka chhiar ta chuan hmanlai 89 nge engtik kum ami nge i senior department hian an lo zir a khami nen khan khatiang khan e ka zir dan chu i tikhan tawngtai na nen hei a thupuiah ka hmang ang. Khawilai ka experience atangin ka dai atang khan tikhan ka tawngtai tawp a, chuan point sawm vel hi ka ziak a, ka tawng a bak hi a lang tawh lo. Chuan pulpit ka rahin emaw lectern atangin ka tawngtai tawp, ka ni ni ka ni tawh ang tih rilruin tikhan. Khanin a sawi tur kha a rawn thun zel mai A rawn awm tawp mai ka sawi hi, i sawi ropui lutuk te hi inti eng nge ka sawi vak hi ka hre chuang lo, keimah phei chu ka in en ngam lo hrim hrim youtube ah hian i an lo dah hei tunah chuan mi tam tak ka duh lo lutuk a youtube a awm hi tianga lansar lutuk te nga tih chu Hei rilru kawi sawi hi kan tam sia tih ka hre ve sia, zia ka hre chiang sia. I min duhsak tu an awm rualin nge i chik tu leh tiang te kha an awm lo thei si lo ti mai ang ka tawngkam min lo ngaidam la. I te ka duh lo chung chu mahse Tripura atang ten HIV positive in. Ka ti a, Pathian hnathawh an ni zia chu khat atang khan YouTube ah tia min cover hi pawi ka ti ta vak lo ta. I HIV positive ka ni, i sermon ka ngaithla, ka rilru dam a rawn ti khan hei min cover, min zuitu hi MJ Varte a ni ta. Min rawn zui rawh tah chuan ka ti tawp tawh zawk keimah hian. I kha ka publicity a ni lo va, Pathian i a rilru ka pen hunah chuan Lalpan a ti da mai ang. YouTube te pawh i hmang tawh lo mai ang maw? Tunlai chuan a hman nasat em em a nia khawvel hei sap sap tawng takin why should devil the devil have all the fun an ti YouTube te pawh porn atan an hman thei chuan internet te ngatinge Lal Isua tan kan hman thei lovang tih kha a ni. Khami Tripura atanga min rawn be tupa vang khan ka rilru i thlak a, umm a zawng zawng chu theih loh mahse a thei apiang ang kha chu tiang ang khan ngati chu mi pakhat pawn lo te awmzia chu keimah lam ka fihlim a. Pathian ka rinawm tlat chuan ka thusawi atangin mi pakhat tal pawn khawiah maw Zofa te khawi khawvelah pawh lo awm se beidawng taka awm kha pakhat pawh khatiang message ka dawn chuan e Lalpan ka thusawi a malsawm a ni hi tih kha chu chu a ni mai aw message kha a zau thei zawk ta. Leh tunlaiin social media hi kan hriat ang khan hmelmaina hman rual hian Pathian pawn a hmang nasa a, Lal Isua pawh kha tun hun anga mihring anga rawn awm ni se maw social media kha a hman rual tur tho a ni khatiang ang khan maw. Aw a hma pawn hei nikum te nikum hmasa te Masi Masihi Sangati rawngbawlna te min hmang nasa ve ta i khatah te pawh khan Facebook ah hian Kohhrana thu ka va sawina te maw ah tiang kan rawngbawlna kohhran te kha thlalak hi ka post lui thin. A then chuan i intih lar i tum te kha min tia a ni lova ka sawi tum kha chu i hei Muslim atangin a rawn Christian a rawngbawlin a chhuak Facebook ka friend list ami khan tlangval emaw nula khan Engmaw e a van mak min ti se tichuan Pathian hnaih phah nan khan ni ta se. A kan thinlung a dik chuan e heng a sawi hei hi aw sawi mai mai rawh se ni e chungah chuan hei ka ka ngaihtuah tawh lo khawp mai a ka kal hei ka kalna tur ka ti chawt mai a. Chanchin tha puanna tur hmanrua piang kha chu kan ti ngai tawh. Chungah chuan ka dik lohna ka famkim lohna te keiman ka hre chiang a min rawn eng lohna khatiang kha ka care tawh a sual hnathawh a ni mai ka ti kei chuan tha takin ka awm ang a ka ti a chungah chuan kal hmawk hmawk mai tur tih hi. Dik chiah hun a hmawr tawh maw? Hei Pathian tana engkim hi kan lak let a ngai social media te engkim maw Pathian ram lakna atan kha kha kan hman vek a ngai nang pawh pulpit platform atangin maw kohhran atangin khami i youtube thlengin maw khang zawng zawng kha Lalpa tana kan hauh kha ngai. Ka lawmna chhan pakhat chu hei denomination a tam ta Mizoram chhung chauh pawh a ni lo ram changkangah te pawh a ni tho. I ka lawmna chhan em em chu UPC tlangval pawn a lo ngaithla a. I ka thu ken chu hei tho hi ni mai misual ka nia, ringlo mi ka ni thin a Lal Isua ka rawn hmu a tia i zirtirna dang pakhat mah ka rawn keng lo. Hetlai mitdel Lal Isuan a tihdam khan ka hmu ve thei ta rawn tia lawm taka rawn sawi kha ka ni. Hetah Salvation Army thalai emaw nu leh pa emaw Presbyterian an ni maw Baptist an ni maw kha khan universal in an lo ngaithla thei. Kha kha khami kha a tha ka tihna a ni ta. I i ka lawm em em a chhan pakhat mi tam tak kohhran dang mi te pawn i U Salim ka lawm e te an rawn tih khan i chanchin tha a nia mi tin tan a ni tlat a chuvang chuan hei hi i khami boundary kha a va social media khan a va cross theihna khan Ta ni ta, a lawmawm ka ti, Pathian malsawmna tak tak ka ti a. Hei company te pawn an advertise nan theih tawpin an tia te rawh nge Lal Isua hi kan advertise lo ang maw? Lal Isua thatna te, amah avanga tihdam kan nihna te, malsawmna te kha kha kan puan darh kan tih lar ve kha ngai a ni. Ama tan khan a nia maw a hmanrua chauh kan ni ta keini chu. A nih leh kan ram chungchangah hian hei i hmu chiang hle ang a, i Kristian i nih hma leh nih hnu te pawhin Khatah han enge ni i vei maw i chu Kristian nun chu i vei a, a bakah chuanin enge i hmuh dan te pawh han ti ta ila. Chu ka tih chu hemi lu Krista hmeichhia pawh mipa pawh hi kan lu hi Krista ni se ka ti vek a, kan lu hi Krista nih tawh loh avang hian Ram hruaina kawngah te chhungkaw problem tam tak a awm a, kan hnathawhna hmunah kan rinawm lo a, pakhat chu ka nui a zal lutuk a, i officer te eiruk kan te minister te eiruk tih lam kan sawi kan sawi a, bazar ah hmarcha ka lei a, i a nui zathlak zawk a, ka pi hei hei cheng zaman maw hmarcha va tlem ve ka ti a, I i van nei lutuk a, no phakar a ka suah nghal lo che. A ti ta a, chuan ani pawh fiamthu duh te pawh aniang a, kei pawh khan biakin ei lam ngai em ka ti a, a nui suk a kei pawh ka nui ve tawp a, khatiang kha kha hna te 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 leh kan tawng hnem lutuk hi ka vei, a mipa hmeichhia kan tawng hnem lutuk hi. Enteh hmeichhia chauh hi an tawng, hmeichhe tawng thei an lo tih te kha mipa hi kan tawng thei hi aw hei leh tin pakhat ka englo chu tunah Sawiselna mi te kan aw tunah hian mi hi i fiah ang u entir nan hei kan thianpa aw pi a awm a a chanchin chu ti kha ti an lo ti ta lung kan vawm luai luai ni lovin aw pi kha va zawt ngam ang u engmah hre loin hetah ral khat atangin kan tih vak vak te aw ti kan duh tawk kan tih te aw heng te hi amah va fiah ila mi piang kei pawh ni tho mi piang thar ka inti si chuan Lal Isua ni ka lo keimah tihsual a nih chuan aw Min ngaidam ro. Mahse ka lo tisual lo ni chuan ngawih reng a ni mai a. Mahse tiang te, i hei nia Kristian te ka Mizoram a ka hmuh chu Kristian te hmelma chu Kristian te. Dik chiah. I chuvang chuan zalen takin rawng kan bawl a te kan zalen loh zia hi tiraw khang te te te. Persecution hi physical a va tih kher hi lo Mental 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 persecution hi awm a maw? I chuvang chuan keite pawh aw pakhatin In hnampuiah rawng zuk bawl rawh kan mamawh lo che ti te, i nanga enge ti chuti khati tih te a khatiang khan i mahse chu chutiang si chu ngatinge nangin rawng i bawl loh ngatinge he ram hi siam that loh tih hi ka chak a ni. Mut hmun atang chuan huaisen a awl khawp mai. Chuvang chuan hemi ka nia chu ka ti tin hei insawisel chu a tel vek a kan tawng hnem lutuk ah chuan kan piang thar tawk lo ka ti. Pian tharna hi Mak deuh vana trek chhuai chhuai a pian thar kan tum a ni lo tlat mahni infiah a ngai khawi lai nge mi aw a inhre tur a tlai hi ka sim a ngai nih hi nih hi tih hi chutah chuan thlarau thianghlim keimahni a rawn zalen chauh tih hi kan inhrilh tam a ngai a tin i a ni tak tak na ti chu tha kan inti lutuk te hi ka vei a ti mai ang ka kei a ni vek a kan a awm lo theih ni e tunge ka sual chu ti duang. Mahse, thil pakhat leh hei zehohna riau hi, hei hian i mi piangthar hi a sumdawnna ah pawh a rinawm dawn hrim hrim a, Lal Isua a rinawm chuan a hnam tan a rinawm nghal hrim hrim. Chu vawinia chuan hnam issue ka sawi a, hnam kar a piang ka nih avangin a challenges I thil hrehawm hrang hrang in faten in tawrh tur hnam dang in neih chuan rinna piah lamah chu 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 ka rawn ti. Min rawn attack tu chu an nu te, an unaupa te, an an thian te an rawn ni leh tho. I tun atanga 2050 ah hian Salima hi an la ngai khawp ang ka ti tawp. I chuan chuan Chu chu tlem in han sawi zau deuh hlek teh khalai ah khan. Aw. Aw ka tih chu hnam tunah pasal Hindu a lo nei ta, a fate chu Mizoram ah an lo piang a maw? Kha ka rawn attack tu che i tih kha hnam dang nei. Aw khatiang kha an niang chu aw ka va hming mak deuh deuh in Chiki 023 tih chuan min rawn bia a, engtin nge ka va hriat tawh bik ang, khawi atanga ka phone number an neih te pawh hi mahse ka hlau lem lo a, ka hlau bawk lo a. Ni leh hnam issue Pathian hian a khawih tir tlat che i tan har tak tur hi i nu Mizo i pa vai a ni ta a, eh tah khanin i nu pawh sawi ang khanin Mizo ni si khanin a Muslim ve a ni mai a maw eh khalai khanin enge nangmah hianin i in identify maw i in hmuh dan a mi i in hmu Mizo nge i in hmu vai nge ka in ti Chu ka testimony ah khan ka sawi kha kha class nine class ten ka nih chauhin ka inhre ta. Mahse chu kalna tur dang nakinah chuan Mizo hi kan define that a ngai dawn ka ti ta. Chuvang chuan i khawi ka pa te hnam khu tumah ka hre si lo va. An an ramah ka zuk awm tawh kum tam ka zuk awm a Guwahati ah Eng atan mah min lo ti lova, chuvang chuan Mizoramah chuan acceptance ka hmu zawk a, mahna min hmusit tute, tawngkam na taka min ti tute chuan awm lutuk. Mahse a tawp a tawp chuan ka ram a ni ka ti ngam ve tlat. Khemi ka sawi rual hian ka ka eng lo tawh vangin ka fate pawh ka lo nei ve anih chuan Pathianin min malsawm anih chuan a pure Mizo te quota kha va khawih lam ni lo. A pure Mizo te va chan tur kha ni lo. Mahse tlema Enge civil rights kan nei ve theih nan ten eng emaw tlai eng emaw ta tih te kha educate awareness pe in nga tih chu hetah hian ka piang hetah ka thihna tur a ni tho va, ram dangah pawh zuk thi la ka ruang chu hetah rawn hawn tho tho va ngai a. Ni leh nupui nei ta la i Mizo a ni maw ni? Chu ka lo sawi a, keimahni ang hi ka duh mai, ka sawi ka sawi si a, keimahni ang i tih chuan keimahni ang a thla pawlh lam kha nei mai la a him ber mai a. Tunah hun deuh chai nei tawh nia. Nei lo, nei lo ka ring. tlat. Ai nei lo tak tak i rawn interview. Opi hian hei a thu a hre chiang hrim hrim ang. A status vel pawh thlum riau in ka hre tlat. A englo hi love song te hi Pathian thu a lo englo daih thei emaw tih hi a chu nakinah kan sawi ang a tak takin aw ka dil ve nasa min hmangaihtu kan chhungkua Lalpa tiang kan dinhmun a ni si a. I kei chuan mihring atang tak chuan ti hian ka aupui tawh si a. Tunah Mizo ka neih leh daih chuan ka thusawi kha ka nunpui lo ta daih a, a in balance ta lo ta. Chuvang chuan Lalpa tiang hi ka duh dah a, mahse Lalpan Isaia khan a ti in ngaihtuahna te chu ka ngaihtuahna te ni si lova ti tlat si a. A thu thu i Mizo neih a lo ngai a nih chuan kan nei mai anga, sawiselna chu min sawisel luai luai mai anga. Mahse keimah mihring mihrinna chuan i a thlah pawlh tho hi nei ila i kha khan Naupang rawn la piang tur, fa lo la piang tura kha i enge rilru nuam tak leh acceptance keimah anga sei lian lovin i rilru hah lovin e a ni maw tih nun Amen nun a rawn nei thei nghal thei turin naupang pangaiah ka chhuah theih nan. Ni leh i fa chu rawn piang ta se chu Mizo define anga i tiang deuh khanin. A Mizo tiin ka ziak dawn tho tho va, ei ei i nationality in. Kan ngaihtuah dan ah hian maw tunah chuan you think in Mizo in Mizo ai ai aw kha kha ni tlat ta aw engkim kha Mizo vek ta. Khanin. A chungah chuan ka tia ei enge ka nih ang ka tia kei chuan ni e kan roots chu I i pu kha hemi hnam hi nia, hemi hnam chu kan ni lutuk, mahse Mizo angin kan in identify ang. Nia, leh pawimawh em em chu maw, Mizo kan nih hma, Vai kan nih hma, i i Ralte, Sailo kan nih hma hian i ringtute chu kan nihna dik tak chu Pathian fa kan nihna hi a hmasa ber ang maw. Khami Pathian fa Isua Krista hnungzuitu ka nihna kha a hmasak chuanin hnam hemi feelings hian min tibuai lo. Tibuai lo, khami chu Mizo i ni ka tih dawn pawh khan I a hnam feeling nei tak tak Mizo tak tak te rawn tih buai lam ni lovin i mahni zawk hetiang ti hian kan in identify tur. Mahse ti hian i keini chuan medical seat te an lo a lo chuang a nih chuan kan deal ve nga engineering seat te. I pa te pawh Mizoramah te rawn Aw khati director meuh khan ni ta mahse chutih rualin Ka farnu te hmanlaiin kan lo buai tawh avangin hemi medical seat avang te hian hei tun hnuah ka harh phah ta khatiang avang khan ka i enge a Mizo pawn umm anni chu an awm a an hnawk sak lo a kan lam tang alawm tih tur khawp a i tlaiah enge lo awm ve rawh se hah thlamuang takin awm rawh se tih kha a ni mai a khami khati taka a ka ka englo kha chuan a rawn sei let hunah khan a surprise dawn lo a i hrethiam em Khatiang te te kha e identity crisis a nei lo ang. Pathianin a rel fel vek Rel fel vek mai ang aw. Sap sap nula te pawh min pe mai thei a mahse ka duh si lo. Eng pawh chu ni se maw Pathianin i tan a tha ber leh i fate tan a tha ber pawh hria a khatah khanin han in Nghat tawp mai ang aw aw aw. Hei leh chen a hruai tawh che te rawh i nu leh i pa te unau te pawh siam rem sak che a Pathianin rawngbawlna tur kawng mak takin a hawn sak che a hetiang khan i ri i mumang lamah pawh i man ngai reng reng lo tura Pathianin eng nge kohhranah te thu sawi tir che a tikhanin maw platform hrang hrang hawn sak che a kha kha a han ropui ta luah e tih lam ni lovin he laia rui thle mai mai thi tura ngaih i ti mai ang nu leh pa te pawh ti mang ang tu kha heti khawp hian Pathian i tana i He Saul a pawl a ni ang chiah kha i ni mai a maw? Sawi chhetu i timualphotu kha tunah chuanin chawimawitu i ni ta a, hei hi ropui em em mai a. Chuvang chuanin a engkim future kha chu maw hun kal tur kha chu Lalpan a tha ber a pe ang che. A nih hnam issue hi han sawi leh ta ila kan sawi nual tho na a, a chhan chu hei tun hnaiah pawh kan khel a, i a Mizo inhmuhkhawm rup rup inkohkhawm te pawh kan han tia hei chakma issue te kan tia maw khatiang ang khanin a sensitive em em a, fin a ngai a fimkhur a ngai bawk a, chumi ah chuan nang chu a victim i ti mai ang a tuartu i nih vang khan i hre chiang hle ang a, a thenin Mizo an tih che a thenin Vai an tih che khalai inkar vel kha tin hei i Mizo hmeichhia te pawh hnam dang nei su tih te pawh kha i sawi lang thin a, khalai vel khanin Eng eng e engtinge min han sawi chian sak leh deuh hlek la kha mi i tihna chhan kha maw? A, hemi a tuar tur chu tawp a tawpah chuan a rinna a ni phawt a, a hmeichhia kha. Tin, pawimawh ber chu a tihlimtu tura ngaih a fate. I nakin zelah hei ai hian hnam feeling hi la na dawn Mizoram chhungah hian. Hemi issue hran hran hnam dang atangin hei chakma issue te, tuikuk te la awm dawn a, Bru kan tih te, a vai atang ngei te pawn a la ni chho dawn a. Tin, kan an han tleirawl chho vang a, an han englo chho vang a, I hmangaihtu Mizo ngei thian tha tak tak a neih rualin core issue a rawn awm chiin i vai a ni leh zel. Tikhan kei te pawh rilru na takin ka nu vai a mi kan nih ka ti a, ka nu kha Mizo a ni tih ka hre reng. I aw an tih ni leh eng emaw hrang hrang kan han tuarh chhuah te, bialnu te kan han nei ve a, High school ah te college ah te pawh vai tlangval a thlang zawk lo ti pawl te an awm ta. Khang te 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 khan tuar dawn a, kha khan a vaw let dawn si a, a nu kha. A tir a I don't care tih kha ka ka nun alawm leh Samsona tawngkam ngei ka duh em asin mawle min neih tir mai ru a tih kha hi ka ken a ni bawk a. A chung chu a thleng lovang pawn ti eng ang pawn ti mah se a thleng dawn a, a thleng mek a. Engzat nge ka counselling mek tunah hnam kar apiang engzat nge hrehawm lo ti ve ngawih ngawih an rawn inpuang phuk phuk alawm. Chuvang chuan i intihtheihna chi a ni lova hnam dang neih hi nei lo se tha ber. I Mizo tlangval neih tur an awm lo tih a rawn au ho hi chu an khawthlir a zim ka tia. Hmati chu Kohhranah te kan han inhmang tak tak a, K3P ah te Tlangval fel tak tak, Mizo tlangval, mahni phak tawka ei kan branch ah te pawh bus khalh pawn an khalh hlawk hlawk. Kan thianpa David-a phei chu lungphur a nia. Kuari a lung a la a, pek a lak loh chuan a rawn inkhawm phawt, a va pe leh mai. Zu pawh in lo, inngahna tlak of i officer level te pawh kan branch ah an awm, zu in miah lo i fel em em an awm laia Enge aw hemi hi. Khatah kha chuanin ka ka langsar deuh pakhat chu nawmsak duh vang maw kha kha i Mizo khatiang anga tlem a nei lo deuh ai kha chuan hnam dang nei deuh zawk sap te pawh kan duh nachhan chu nawmsak duh vang maw khatiang khan. Hei hi a buaithlak a chu chu a tuar tur chu emotional abuse a ni tak tak a, kha naupang khan engmah ni e i nei ta a, kha naupang khan engmah hre dawn lo hrim hrim. Mahse Kum nga kum ruk an rawn ni chho a nang chu vai fa an han tiang a khat atang khan i hriat miah loh hlan khan a nu khan a puitling daih tawh. Hrehawm inthlahrun rukna a nei. Tunah ka inti Mizo alawm. Hnam hnatlangah kal ve dawn ila kil tawihna tlat. I rawn insat se ka tel ve duh lo Mizo zingah chuan chempui kengin. Mahse kha, khang tlat kha. Lai tlat. Lai tlat. Mahse rawn khawih dawn se chuan hma ding chu ka ni dawn hrim hrim Mizo te hma chuan. Khati khawpin ka hmangaih ve tho. I tin hna thilah te ka u ngei, ka farnu ngei pawh MBBS seat avang ten kan buai a, khangah te nakinah chuan hei chu human rights alawm, hei chu court ah kal thei lawm an ti ang kha Mizo leh Mizo intihbuaina. Hetah tantu an awm ang a, hetah tantu chu ai chuan neih lo mai kha a him a. I. Mahse, chutih rual chuan i thenkhatah hi chuan hei mission field a awm te, a bikin Piutuite Mission YWAM kan tih te hnam dang, Mizo mipa ngei hnam dang nei te hi an tam em em a ni. Vai nei te, sap nei te phei chu an awm nual a. Hei hi Pathian remruat hi kan ti mai thin a, Pathian aw hi ngaihthlak tak tak a ngai. Kawppui tur hi kei pawh ka tihsual zeuh avangin tunah hian ka fimkhur a tawngtai naah hian ka dil nasa lutuk a ni. Hmeltha ka tih hlek a maw fel an tih hlek kha chuan Kan va nei zel dawn nih chuan kan dik lo mah fiah kan ngai a, neih ngam tak tak. Na chuan tah chuan Pathian nena. Chu chu i tihsual tawh chu i nei tawh tihna a ni. A, pathlawi ka nia. Fa ka la nei lo va. Aw. Mizo mi nei. Ai keimahni ang tho. Zar zar umm thla pawlh a nia. Khami vang khan tun hnua ka hriat chian chu I tawngtai tam a ni ta. Ni e loh theih loh hi a awm thei ngem aw ka hre lo va. Every every rule has an exception an tia. Ai. Chuanin tam hnam bik a awm lo tih maw Pathian ah chuan tih kha kha kha. Khami ni lovin ngati chu hnam khat na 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 chu ni e Han sawi tak tak leh inhnialna tur pawh tam ang. Mahse, a inkar a awm ngei ka nih hi. Current man tawh hi zawt rawh, a nat zia chu rawn dam chhuak hi a nat zia sawi thei ang. Khatiang chiah khan hei aia sawi fiah thiam hi ka chak. Mizoramah chuan a harsa ang. Engtinan hmun dangah mission field ah te leh sap ramah te, vai ramah te an awm law law nih kha chuan. Aw a ni e, engemaw ziahna te la awm ang a. Mahse khami hunah pawh an rawn haw hunah te engemaw nia a pasalin a thihsan ang a. Vawinia hian min lo ngaidam ula, Mi hang fa, mi dum fa tam tak rawn hawn an tam alawm. Engtin nge ni dawn? An khawngaih thlak. Kha naupang kha ka khawngaih tihna a nih chu. Ka an an nunah khan ka va inrawlh ni lovin. I neih lo a tha. Aw chutiang chu nia naupang an school ah te pawh an lo bully Aw an lo bully dawn a, nakin a sei lian anga zu drugs a lut anga khawtlang kalphung a buai. Neih loh mai a tha, neih loh ngam a tha. Chu ai chuan nula lo lo mai se. I an fate ni amah a tawp a, amah a vaw let leng a, ka va inchhir em a tiin khua tlai tawh awm si anga. Khami ka nawm sak duhna vang hi ni chiang lutuk a, chiang ber chu 99.9% a ni. A bak percent tlem la awm kha chu Pathian vang pawn ti tai la aw ka la ti mai thei kha kha chu. Mahse a nawlpui a lengpui ah te hian kum tir hian kal a, sap putar te hi kan kai ang fer fur a. I nei lo ka tih nasa chu khami kha human rights e khat lampang kha ka ngaihtuah lo va, ka ngaihtuah zawk a chu. I hybrid hi i society hemi a balance hi kan rawn khawih buai pha tlat avang hian a tam thei a i piang tawh lo ila tha zawk i ka sawi chuan a Pathian thu lo em aw aw chuvang chuan kan theih theihna keini a awm tawh sa chu engtin nge ni ta ni lovin keini pawh engemaw zawng takin kan lo tangkai theih dan hi a Mizo zawkin min zawng min zawn sak se khawi lai nge kan len ve na lai te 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 society kha te kha eng lo tai la a dik a ni mai chuvang chuan theih hram chuan ka ti chu an fa te nakinah in inchhung khurah buaina an siam tak tak anga chung hunah chuan an ner an ner lovang min rawn attack tu ho pawimawh tih kha a chiang in ka hria. Ani hei kohhranah maw KTPSAY, TKP, PYD tih te tah hianin kan in hmang nasa a enge so a thenkhat chu an in club ang deuh mai a ngaihna te pawh i awm mai thei a ni te an tia socialize nan te maw heta ka in hman loh chuan YMA ah kohhranah ka in hman loh chuanin engtik nia maw chhiatni thatni ah tih te khami hlau avang maw khang ang te Kha kha i hei hi a vei awmin ka hria a, a hem te tiang ang in hmang tho mahse i chawhpawlh, compromise, maw khawvel thil duh ru reng tho si a, heta zaipawl ah leh kohhran ah a kul a tai a va awm tho si ang kha. Khang Ka ang hmu kha nasa enge. a, Kristian ka nih hma atangin an hming nen lam hian an sawi tak tak ila chu min vaw hlum duh maw nia. Chu chu mahse ringtu nih hian ni a sualin min bei ve reng a tih kha hmasain ka Chu sawi chu duh ni a. leh Kri Pathian hriatna tak tak kha mi kha an nei lo nge maw chu I chu. hemi hi enge school of thought pakhat a ni tawh chiang lutuk a, i piangthar miah lo hian rawng a lo bawl theih. Dik chiah umm. Chumi vang chuan heta te te tangin beginner atangin an eng kohhran a nih chu kohhran eng pawh a nih chu ka sawi chu. I tunlai US ah te pawh nia ngati nge a tlak pah Kristian an nihna chhan hre lo hi Mizo ah pawh an awm a, an awm tawh ania Bible a inziak John-a'n i nghapuiin a dawlh tih te kha awi awm loh lutuk ti pawl Mizo ah an awm tawh mahse thalai pawl a inhmang reng si mahse a tel lo chuan ni en chin i rawn sawi ang deuh ka inneih hunah dan a biakin hawnga ka inneih chuan hlan rem lo palang a Tih vang a hlauh vang mai mai emaw? Leh mi hmai zahna maw? Aw, kha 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 ai chuan Krista vangin ka inhmang ti se K3P ah hian. I nga tih chu Kri thalai pawla inhmang reng a ni leng a, i bialpa chanchin i sawi char char chuan i la meng lo deuh a ni. Bialpa bialnu kan nei tur a dik. Kristian piangthar kan nih avanga in a sex a kan fihlim chung chuan Ah, engmaw thil tha, thianghlim taka Pathian duh dana ka inngaizawng a nih chuan. Mahse aw, Bible chhiar ngai lo an tam tawh, tawngtai ngai lo an awm. Mahse, hna tlang ang tih chuan peih lutuk, i tah chuan kal ang tih chuan peih lutuk si. Chu chu thu dik a ni, a kha a, i a ngaithlatu tan pawn a tunah hian a lo entu pawh a inhre hrim hrim ang. Nga tih chu ringtu chu Trinity a nihna ka tihna chhan chu ka inkhawm active ringawt khan Bible chhiar leh fianrial nun ka nei lo chuan chu a Trinity tawh lo, ke bai kan ni daih. Hetah thi si Pathian thuah pawh awm kha. Rawngbawl sak ber nena leng dun miah lo khan rawngbawl si khan a buai em em. Ka hman lo lutuk alawm ti mahse phone khawiin dar nga kan thleng thei tho si. Chu chu ka hrethiam lo va. Chu chu mahni khatia ka sawi avang khan chu inhmang in active mek te ah chuan mahni infiang u tah chuan fianrial nun nei a I Bible chhiar taimak ka tih khan khawi lai nge a bul tang a lo lo pawn i hei hi a vei awm tak tak chungah chuan infiah ngam rawh se Kristian hi engvai nge Kristian ka nih kei pawh ka infiah ngam alawm i Muslim ka nihna kha nau Muslim ni chi ka ni lo ngatinge vawiin ni thleng ngatinge Kristian ka nihna chhan i Mizo society a tlak tlum ka duh vang a mi tih pawn ka inzawt siah siah mai lo. Raw, raw tak tak hian ka inzawt alawm. Chuti khawp chuan inzawt rawh se, Kristian ka ni a sual hi ka huai mani le. Tiang te, chuvang chutih rual chuan ni e, i sualah te tluk theih tih te chu ni e, Setana nena inbei reng kan nih avangin chu ka hrethiam lutuk. Mahse chungte chu counselling kal ngam rawh se, a zahthlak lova, nga tih chu ke bai reng a, I rawngbâwl kha a hrehawm mai mai, a hahthlâk. Lal Isua nena K3P inhman chu nuam lutuk emaw ka inhmang a. Lal Isua ka ka fel, anni aiin ka fel emaw ka englo lam tihna ni lo, a kan zangkhai bik. Leh ringtu dik tak chu lo tluk palh pawh a tho leh. Aw, a tho leh a, inchhirin chuvang chuan tukinah pawh kan thianpa nen kan titi a hei, a a nutei a boral a, kan thu dun reng a zingah. Lim te a nuam tawh miah lo zu in te hi ti engmah hi a nuam tawh lo sual at engah pawh hian khami kha a ni ta chuvang chuan Inthiam lohna nei miah lo a sual kan tih reng kha chuan erawh inzawh chuvang chuan i awmzi kha kha a ni ta tih rualin Christmas hei tunah pawh Christmas a hnai ta khawiah nge ka awm dawn? Sihhmuiah party tam leh dawn, concert khawi sap putar ho an sawm leh dawn zai turin i an lar lai a rawn kal awm tak putar hnu an rawn kal ang a, i khangah te i khawiah nge ka awm dawn tih te inngaihtuah ni entertainment kan mamawh ve len thawn mahse Christian ka nih chuan I ka thiante chu inah rawn leng mai rawh se. Thianghlim takin inkawm mai ang. Ok, kawn an chei maw? Thla ka va la ve nge. Mahse, ka awmna hmun dik tak chu inah tur a ni. Ngati chu thalai ah nihna emaw ka lo nei emaw active member ka ni a, hetah ka inkhawm taima em em a, hetah min rawn hmuh leh khan Kan awmna tur hmun leh aw balance kha tah chuan kan chhuan lam chu thil sual ka ti chuang hleinem. Chu ai chuan chhuan lam neih hma khan awm lo mai tur. Khami vang khan thalai pawl K3P, 3KP, PYD, SAY a inhmang tam tak leh khami a mualpho phah. I chuvang chuan inah thiante nen hian thianghlim takin barbecue nei ila, music ngaithla ila, tin kan tana thi Lal Isua rawn pian a nia. Kan lo hlim ve vak vak na tur a hetah Good Good Friday a kan ur sun leh em em a kha a in balance tur. Khami balance kha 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 i a infiah rinna in awm emaw awm lo emaw lo infiah ro tih hi ka keng ka sawi reng a ka sawi zel dawn bawk a. Mahni infiah phawt mi piang thar ka ni em? Khawilai nge sim tur ka la neih? Kei pawhin ka ngah a nia. Aw nitin thih a ngai. Aw hetlai hi hetlai harsa ka la ti. Fianrial nun hi ka nei tak tak em? Bible ka chhiar tunah Bible chhiar chhuah te an han ti a, chhiar chhuah puat thei alawm duh chuan ka chhiar chhuah khan eng nge ka ka pian thar phah em nge lawm man duh vang a farisai mah mah kha khang te te kha ti se hetia ka sawi hian va ineng lo ni lovin i nga tih chu a tawpah nakin an thi dawn Lalpa Pathianin Lal Isua ka hre lo che u ti dawn. Chu chu inveih mahni leh mahni inveih a hun ngati nge i inkhawm loh i dat awm i in midang inkhawm loh hre em em te hi kan ni ang tih ka hlau. Aw. Mahni second hand in mi mi sawi chhawn ringawt a hria ni lovin first hand first hand experience aw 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 hetah ka nei ni ka nung a ni ka chiang a ni vanram ka kal dawn a ni Tih kha keimahni hian kan hriat chiah. Pakhat chiah kan bel leng a, mak ka ti em em chu ka ti nge Pathian malsawmna hi pawisa chauh emaw kan tih. Dih chiah. Chumi ni chuan pawisa min pe a, ui Lalpa that zia hi an ti i mit la meng lo deuh a ni tih te hi ka lo chak thin a. Hemi chu pakhatah chuan kan la re theih lutuk vang hi ni ber mai a maw kan hnam kan ram hi chu hausakna tur pawh chuan Pathian kan hriat a ngai a, Pathian neitu ram reng reng chu Lalpan a chanchin tha hril turin a chawi kang zel. Nia a re a re chu ni chinah ka re theih lai ber khawvel thil I chu in ka chhuahsan lai pawh khan eng ka ni lo va nia, ka hlawh kha ka nei ve tawk tawk school a ka hlawh kha. Mahse vawi khat mah ka ril a ṭam lo, sumah ka tla cham chuang lo. Kha kha dai ve rawh se, a tak ram tunah mak an tih chu min hmu thut se kha cheng za ka lo peng che tih se kha ka Pathian malsawmna emaw ti tlat. Ringawt emaw ti maw? Umm chuvang chuan sum hi keite pawh ka ti tun hnuin kan mamawh lutuk. Kei pawn ka mamawh lo. Mahse, number one ah kan dah tawh lo hnu chuan a rawn awm reng. Number one a dah lo piang hian an dawng. Aw, hmanlai te chuan oi engtin nge aw tih hi ka ti ve tho, dik lo taka lak luh ve te pawh hi ka chak lutuk tho. Mahse, dik takin kan awm hnu chuan i fair taka awm chuan Pathian fair tak hi kan lo bia a. Chuvang chuan kan rilṭam a phal chuang lo. Kan lo ṭhing lo Lal Isua nen hian eng ang maw broke pawh ni ila, mi anga incheina nei lo pawh ni ila, inkhawm mah ila. Kan danglam bik tlat Lal Isua ni te. Hei hriat a ngai. Material ringawt Material a ni lo aw aw. Pathian malsawmna ni lo. A ril ber zawk chu chhungril aw chhungril a ni tlat aw. Te kha thlamuanna te hmangaihna te ngaihdamna hlimna lawmna zawng zawng kha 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 pawisaina lei thei lo lei thei lo aw kha kha hlu ber a. Chu bakah chuan tisa mamawh kha chu min pe zel tho. Min pe aw hei tunah ka farnu te ka farnu pakhat a la dam a min ngaihtuah em em tin Tunah phei chuan i thu sawi dawn si i nalh lo vang te min te kha mahnia kamis thar te min rawn lei a, jacket thar te, coat i mamawh te a ti khan ei vur belh hian kan awm a, hei hmu thiam se mi hian rawngbawltu te an sawisel miah lo vang. Ni lo se tunah te pawhin coat pathum chiah lawm ka nei, ka zak re re hlei nen. Nakinah ka inkhâwl ve bek bek ang a, i a awm leh mai ang coat te chu. Ni le zirtirtu khan i tang ta lo. Tang ta lo va chu aw kum tir atang khan Ka tih tur kha ka chiang ta. I Sangati leh mi piah lamah hian chawhmeiin cher thakin ka awm alawm tun kum chu. I rawng hi ka bawl dawn, pulpit rah hi ka duh tih ten naupang chhe tawngtai tak ngialin chawhmeiin i mi tam. Engtia rei nge chawhmei? April thla khan a break zeuh zeuh chu ka nei ta. June, July thla li kha a vai thla li ah khan ni engzat nge 180 a mi ah khan thla khat ang vel peih ta ila aw a vai ni sawmkua vel chu chaw ka nghei ang. Ei khati lai khan ei juice te leh eng emaw apple te chu ka ei lutuk e mahse chaw tak leh piah lamah Lalpa mi piang thar ka ni pian tharna awmzia min hrilh rawh tih ten chuvang chuan hei vang hian Lalpan ti hian min rawn a hma kha chuan ka piang ringtu nun pangai ka zawh daih tawh. Tia ka awm thutna chhan hi eng emaw chu aw a rawn che ni. Thlarau spiritual realm ah thlarau khawvelah khanin thil breakthrough awm a nih chu maw Pathian khami a tih tak zet a Pathian i dawrna khan. Ka tui ek tak ngial dawn te ka tia maw leh keimah hian hei ka dil che a hei sim ka duh em em a. Chuan pulpit chu engtikin nge i rah? A ka rap ve zeuh zeuh tawh tho a kum dangah pawh. Mahse tuna sawi tur ka nei a nia ka ti a tuna tiang tak hi chu ka tia a rawn awm thut hi tiang hi ni mai chu October atangin ni chu ti hian a in tikhan ni tawp ka sawi duh hi ka sawi keimah lam ka fel lohna hei zawng zawng hi ka dil che a ka ti i kan rilru in thiam loh min chantir loh chuan Pathian ah kan huai a ni a ti a. Chuvang chuan heng te hi sim ka dil che a, ka mihring atangin ka tum nasa, ka thei lo va, eng Pathian ngei nih tih ten ka au nasa lo. Aw hei, aw, ani i mit hi len rawh khawvelah hian i rawngbâwl duh hauh lo, rui thle mai mai pawn tam, i rawngbâwl ve chak ka awm a, enge min ensan te hi ka tia tikhan a nasa tak hian A hei min an hmang tak tak chu chawlh a lawi hi ka awm lo ni hi, phun thei ka ni lo va, chu a awm ni tak tak e, chu a ni tak tak a fiamthui hman ni kha tia pulpit ropui zia a hlut zia ka hre ta, i chuvang chuan han chapo na chi ni lo rêr a Pathian a hrein i a hma zawng pawn Muslim atangin ka rawn piang thar tih an hriatna a rei tawh lo, Kohhrana ka luhna pawh rei ve tawh lo hei kum li leh chan ve. I a rei ve tawh lo mahse speaker ka ni ve chak, in in dil a in hmu lo, in dil a dik lo va ti. Lalpa i rawn bawl ve chak ti ngawih ngawih chu hetah hian fel lohna tam tak nei mah ila, thil tam tak awm mahse la bawlhhlawhna tam tak awm mahse a chak na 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 chu mal a lo sawp thin a nih hi. Ai khatiang te kan la chak lohna lai te khang te kha tawngtaina nun nen leh fianrial nun lo neih pawimawh zia hi ka hre ka hre thiam ta tulh tulh tunah hian maw. Tunai sawi ho a pawimawh khawp mai ringtu nun than zel nan chuan fianrial Aw fianrial nun tin chu fasting chawngei tawngtai thil tih mahse awmze nei aw leh ka ti tak tak mi kha ka hrilh lo aw mi kha ka hrilh lo hrim hrim Lal Isua la ti lo mi hnenah khan chaw ka nghei ka ti lo reng reng Bisua kan in ka pa te in hnuai hi an luah a Ka cher lutuk kha, hepa hi drugs a lo ti leh, drugs a ti mi min ti a, ka u hnenah a lo tlum kawk a nia, ka u in min rawn hau ta ka nu nen ei rawh an tih hnu khan ka ei leh chauh, thu awih hi tha ka ti a, chuan tikhan tihian a rawn. Tunah chuan i khat liam ta nih hi maw? Aw kha tikhan a rawn. I inbun ruak a Lalpan a chhung khat che a, khat liam in sawi pawp pawp. Leh aw hun harsa tak ka pian thar hnu pawh hian nang pawh ni lo tuar nasa a, ka lo tuar ve nasa a, Kha kha tun hnuaiin mi bulah chuan intichaktua inhmang rawh tih hian ka sawi tak tak thei ta. Chuvang chuan keimah hi ka in ui lo. Ka chanchin hi ka la sawi dawn chauh. I ka sawi dawn a chuvang chuan. Kan dam na sawi dawn chuan dam lohna te pawh sawi tel a ngai lo maw? I a rawn rum thin ngawt ang ka thusawi pawh mahse. I malaria damdawi te hi a kha lutuk. Quinine hi. Chumi tura koh kha i ni tlat a. Aw, chumi vang chuan i ka ti ta. Mi ah chutia ka sawi rum dawn tih vangin pulpit ah ka ding ta maw lek chuan a duh duh ka rawn sawi dawn tihna lam ni lovin kha pa pawh kha ka hre chiang alawm tih lam ni lovin kha mai kan kal sualna lai kawng chhia pawh alkatrain kan ti a, kan bel kan bel kha Kan dem dum ka ho te kan va beng hleinem tiraw road roll lo te kha kalsawn ro kan va ti hleinem a siam tha mek tih kan hmu a chuvang chuan heng Mizoram society Mizo zingah ka lo sei lian ve a enge ka pek let ve theih khami tal kha Pathian atanga thahnem ngaihna chung zingah chuan min dotu za awm chuan Lalpan sing khat min tantu min pe dawn tih hi ka chiang tlat a maw chuvang chuan huaisen takin ka kal ngam tih ka ti a. A ngaihnawm hle mai. I a tawp dawn lam han hnaih ta ila enge i chu a i i luang liam i khat liam a maw kha vang khan sawi tur pawh tam ang a chung zingah chuanin i han belh i duh eng pawh eng area pawh ni ta se khang ang kha. Han belh duh chu ni sin a ka sawi tho kha ania keipawh hetia ka awm theihna chhan chu tunah hian ka sualna lai hi sawi dun leh tak tak ang i pian thar hnu hian thup miah loin han sawi teh ti ta la Darkar khat dang chu kan la sawi thei ang. Mahse khang kha hei How to be a practical Christian tih hi Mizo tawngin a eng loin ka ti mek a. Pathianin mal min sawm chuan nakum tun ang hma Christmas hma te chuan ka chhuah ve theih ka ring a. Aw hei ka nuna ka dai atang chuan ABC deuh naupang chhia deuh in mitin in an hriat thiam. Aw simple gospel tak tak hei tunah te pawh hei hi ka a tir kha chuan kei chu zu a ni em tunah mi tam tak hi chak lohna lai chu mipat hmeichhiatna a ni. I khalai kha ni khami vang kan in dem leh mai thin a ni chu sawtiang khatiang emaw kut kem nei te hian lo awm tak tak a i dawt sawi hrat te hian lo awm hrim hrim a i khang kha hrehawm an lo ti ve Pathian an nei tawh si an sim lawk thei lo vem tih ah khan tawngtaina nun hei kha a chak lohna a pianpui bawlhhlawhna kha i tawngtaina tikhan a hneh theihna nun tih kha diagram te nen ka ti eng a ti ka ti a tikhan hei naupang class one naupang pawn a hriat thiam theih tur ang khan tawngtaina nen ten hei phek a la tlem khawp mai a phek sawm ka la ziak tling lo mahse tawngtaina nen a nih zelin Lalpan a tawk e a tih chuan phek 20 chauh a nih pawn hlawk khatlai te khan piang thar tam tak te hi simna tel pian tharna te pawh hi kei pawn ka hre chiang ta. I thinchhiatna te pawh hei zaidam ka dil a, mipat hmeichhiatna pawh ka dil a Lalpa, mipa ka ni a tih te, hei a sawi chi em ka hre lova, chak chang te ka nei hrehawm ka ti tih ten ka tawngtai a, tin, Engkim hi hrilh vek aw a, engkim. Keimah Bible khan keimahni anga thlenna kawng tin reng a Aw tawk tawh, aw sual kha erawh kha chu sual lo chuvang chu a a tia, chang te chuan a hre thiam aw vek, a tiang kal khan tlang vek Lalpa tawh. a chang te chuan ka pian thar hnuin dawt ka lo sawi leh thin te ka tia khangah ten mahse khata thlarau thianghlim In min rawn zirtir chu fianrial nun pawimawhna khami tawngtai nena lo hneh Pathian chakna nen a bo miah lo. Mahse kha khan min khan min min hneh sak a, tiang te te kha khami kha zawi te te a then chu khatia thlarau a khat an hawn awm hian kem atanga an rawn chhuah te hian chak ta lutuk a inngaihna khan Motor hi 180 a tlan chuan kan accident ngei ngei chak lutuk chuan chuvang chuan zawi te te thlaler ram rah a ngai Pathianin min chhan loh lai khatiang te kha ka lo dai ta khang te hun laia tih dan tur kha ka nun a thleng ang te te mi nun ang em em chuan a rap thlak lovang mahse khang la in ka chhuahsan laia tawngtai harsat ka tih zia te ka rilru nat zia te i Kha ka dai sual te tiang te inpuanna lehkhabu deuh a ni ve ta bawk ang a, hei tiang te te kha kan tia. Chutah chuan khang te khan awm em? Chuvang chuan chak lohna tawngtai tam hi chuvang chuan sira kan sawi i tha laia inhmang te pawh an ngaihthlak khan an beng a lo thlep mai thei a. Ni lovin mahni infiah a tawp a tawpah chuan an tan a tha tur a ni ka sawi. Hetia ka sawi avang hian chu vanram kai tur bik ah ka indam i ni lo ve keipawh thih thlenga ka rinawm loh chuan thu ka sawi te hi keimah zawkin ka zawm leh si loh chuan i enge i hmangaihna ka neih si lo ang chiah kha a ni dawn a. Chuvang chuan hei ka tih thin a nia a hlawk Thalai i Kristian ni bawk, fianrial nun nei bawk, Bible chhiar taima bawk, Trinity. Aw, chuan oneness lo ring kan awm a, chung te pawh chu an lo rinah chuan hei ni mai khang te kha a ngai tho. I i oneness a reuh Bible a chhiar tho va ngai kan PYD unau te pawh Bible a chhiar tho a ngai a, tawngtai tho va ngai. I Salvation Army a inhmang pawh chu chu ni tho, nge Baptist ami pawh Presbyterian pawh kan ni vek, khami tel lo khan kan famkim thei lo ni chutah pawh chuan a tawp nan ni e lo tluk palh pawn Thawhlehna, inchhirna kha tih kha Lalpa nen hian come back a la nei thei a, enge ka hmelma mi diriam mai suh a tih kha, khami nun kha kan luh theih nan tih te ani sawi tur ka la ngah chuan chuan tawngtai tam Bible chhiar inkhawm taimak eng kohhranah pawh awm ila chu chu kan tih tur, kan damlo te rokhawlhna te chu thu hran lo ni se engemaw palh te kan Hna pawimawhin kan chhuak a, kan zuk nang hman lo te, inkhawm lo te thu hran ni se. Tin, Kohhran bel tlat ka ti thin a, Kohhran hi kan sawisel nasa a, a tawp tak tak ta i nga ti chu ni e, Kohhranah hian mi chi hrang hrang kan awm, sawi chhe bawng bawng a mi hian, mahse hetah kei ang te lawm ve em em, sweet ka chhar e, nuam tia lo thu ve kan awm, hang te kha i sawi chhe tel dawn mi tih hi inngaihtuah ila, eng Kohhranah pawh awm ila, Kohhran hi i sawi chhe lo ila, tha Pathian phalna in eng ang pawn rawngbawl ila kan thahnem ngaihna te in sawisel tawn lo ila, rawngbawltu ho te hi chang ho ila, in tawngtai sak thin ila, in it sik ni lovin nang aiin ka lar zawk, nang aiin miin min duh zawk tih lam ni lovin in tawng in kawm thei thei ila, i tih dan te hi in zir lo ila, rawngbawltu nih vangin nang pawh famkim lohna i nei ang, with due respect maw kei pawh ka ni tho a, tah khan in sharing tawn te in ti chak tawn ila, Tikhan rawngbawl ho ila nuam ngawt ang, zai ho ila tih te kha a ni. Chu chu ringtu tih tur inhmangaih tawn. Khatiang taka inhmangaih leh inpum khat a kan kal chuan Krista tan ram kan la Mizoram hi kan la hnem dawn lutuk aw. Chumi ni lo a, ringtu leh ringtu, rawngbawltu leh rawngbawltu kan inseh tawn chuan Setana khan ram kha min lo lak sak duai duai zawk a. I dawn tam tak kha ka dawng ve dawn lo, i style tam tak kha ka style a lo ni lo maithei. E, a ni maw tih a, i engtin nge i dawn bik tih ten inzawt ila ka chak ve. Tunah Frederick-a te pawh engtin nge tihdam rawngbawlna te pawh tiang te han zawt ila tikhan ka lo chan ve hlauh Pathianin min khawngaih a min pek chuan tiang khan ka rawngbawlna kha sawt ve dawn ta. Aw, awmsa ni e aw, rinna hman a ni ta. Aw, nia. Part one te han ti phawt. Taila te awm kinah part 2 te kan la chhunzawm zel anga maw? Tin rawngbawl tu i sawi ang khan thawhhona te a pawimawh a, Lalpan rem a tih chuan hei thawhhona pawl hrang hrangah kei pawh ka tel a, Frederick-a te i advisory board ah pawh hian secretary ka ni mek a, tin i Amen kan tia Parachurch inzawmkhawm pawlah hianin Joint Secretary ka ni bawk a, tin Mana kan tia Ministries Alliance Network Aizawl Ministry hrang hrang awm khawm a Secretary ka ni bawk a, Secretary zawngin ka awm nasa a, YWCA tih ho ah te khang ho ah te khan kan rawn sawi lanna chhan chu chungah te chuan maw Lalpan rem a tih chuan ti rawn la tel chho ang a, kan la ti ho zel ang a, Lalpa ram tan kan thawk ho zel dawn nia. Le inkawmna hun tha tak min pe lawm thu kan sawi a. Nge Lalpan malsawm che sela, hei Lalpa ram tan chak leh zual a kal zel turin duhsakna kan hlan che, kan lo tawngtai pui ang che. Lalpan malsawm che rawh se. Nang pawh le, ka lawm e. Le tunah khan Salim Zothanpuia kawmna kan nei zo ta a, kan luang liam dun bawk a, kan ri bawrh bawrh mai a, a ngaihnawm in tiin inhlawkpui ve ngei kan ring a, tin amah hi Hei rawngbawl turin tunlaiin he Pathianin kan hriat ang khan a hmang nasa a, khatah khan be duh te sawm duh te kan awm pawhin i inthlahrung lo ila, tin chu aia i kan han ngen duh cheu chu a tan tawngtai ila, Lalpa ram tana nasa zawka ke pen zel theihna turin tawngtaina in dinpui tlat ila, a lo judge tu lo en dik tu leh lo sawisel tu ni mai lovin Lalpa tana lo dinpui tu i ni vek ang u. Tih kha kan han in sawmin kan in ngenna a ni e. Kan program in lo thlir vangin lawmthu kan hrilh cheu a, Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Regional Institute of Paramedical and Nursing Sciences, RIPANS, Zemabawk, Aizawl, 796017, Mizoram, Phone, 0389 2350521, Fax, 0389 2350522, 2351130. Email, ripans dot aizawl at gmail dot com Course zir theih te leh kum khata seat awm zat te, M Pharm, PG Course, seat 18, BSc Nursing 33, B Pharm 33, BSc MLT 33, BSc RIT 33. B Optometry 33. UG course zawng zawng hi North East State, Sikkim telin state pariat te hnenah sem vek a ni a. Heng course zir tur hian State Entrance Test buatsaih thin a ni a. He test an paltlang hnuah thlan an nih chuan Ripans ah hian admission pek thin an ni.